ole thirtu te hin zawain che bai kala buk le vek phot chewa hei voina chuanin thirbel mawng dum te tihfai dan karon da dona hei ka han tihfai lem ruam tana e ka hre chuak thuta i hre du khatam takin om ni ti kha kan ngai to chuak le a hei karon video le don ni a chuan hei ka tihfai to no karon tar lang boka a har salo ti chuan dot kan soinga hau tak ve em ani chuan non stick ho enamel ho tihfai dan te karon da lang dona hi rang si lo tihfai dan te chuan hei ti khan thirbel chu kalau chuang ta a hi kan chuang lum phut ani chu ti hian rei tak chuan angai lawa lum sa ang kha ni meta chuan kan hriat ve tan tha ka ti mai chu thil kan chuan u in kan silfai ma in tui a chunga da ila chuan gas ava chuang le thin la tiang te khan hei thil chum ut palmo cho te ponyang tiang khan a fai ma thin ni chu hei ka thil ron pol tur hi boric acid te baking soda te vim mo thengsil na sabon tui kha hydrogen peroxide te khan ita ai hi boric acid le hydrogen peroxide hi damdoi dora le tur oma vim hi chu dor tin deuh tho manga thil dor tin tia khan hei inshemang ka soi thiam lo dor ni mai chuan ai tian ka han chuang ta a chuan ka han cho pol ko langa chuan chuan kher kha enge thatna ti te po kan soi ve chho ze langa ka video te min lo ngai lut sak tu tam takin om ti ka sha in chunga kalom em malom tho kan soi pa nge chuan hei ti hian tui ka tel me lo ne o hydrogen peroxide mang hianin ka ti tui ta a boric acid cheng som hi man dam doi dora ka lekha ka pol ta a chuan baking soda ka pol le bokanga chuan kut korte kan bun ve tup na chan chu boric acid hian kutte ei ve thia chu tiang thoin hydrogen peroxide po han kutte ei ve thia chuwang chuanin kan in bun ve luam ani a chuan hei baking soda ka han pel le ta a vim ka han pol le don ani chuan vim po kha tui pol lo vek ani khi o appear vekin a hlang vekin ka hmanga chuan hei no fe a hian no fishing athar ka hmang don don tum chu ka thil ti fai tur hi a khin em maya ti fai ena pok en to lo request tam em wangin bel mong dum ti fai dan olsam lo da ro ti kha in oma olsam hantia khan olsam taka ti fai the ani lo he ri sa kan mu awachi a fai do ang the ang ji kha chu ani lo ni ti kha in lo shat kha poimo em photani ma sabera chuan mo chuan khang ka thil pali te kha ka han cho pola ka han ti don ni khu ti han asa a alatla pepepa chan chu ti khan ma sengin ka do chan chu asat lai hian thang mom te hi a fai do ni chu chuwang chuan the ang angin ti khan a dai chho me do na chuan ka han nuai tana he ti hian among te hi a khinin a khir wan to chuan a chil na von ban ve ve phei hi chu aturu lutuk to ni chu dum dan hi mo chuan hi aluminium thirbel chang chi khanita aluminium hi athil hi akai nget em mei thina hu adum ve thet tan khumo tikhan alum thilmom eng telmom le ai eng hian thil stain hina sa takin a siam thina chuwang chuan tiang belmong eng lo tu dum lo tu ra buat sai dan thaber chu man zo apeng fai taka silzel khani ta ni ma seng hi atira tanga kan thirbel ni lawa ma sengin kan man khan alo dum thin ni chumo silfai lawa hetia sabona silpot kha chona fai zo thin lo ni chu khang tiang ase kan tiang kha chuwang chuan kha tiang alo om khom khan belmong dum khin bal tlata an lo chang the ni ti ti po khan che mei mei la chuan hei thil asa khurum rum khoin munga ti hian ka han not lem luam ta ati khan ka han the angin ka han not zela chuan asa khan asa that na chu ti khwan alo ei hnip ve ni chumo abal kha ti meila abal dum kha sabon kha mi ka thil cho pol ne na an in mixer kan alo ti hnip ve a chunga alut ma bi ka chuwang chuan ne ka han ti sat do ai khan sa ka lo chuang rei ma kan ti dai se ka nga chuan hei khu vut khumo chuan ti khan a chupon lampang bal mom thang kha alum lai khanin a fai ma big don ni chu chuan khu no fe po abal ron kai thet khan munga chuan khati khan kan han the ang khan kan han ti fai don ni chuan no fishing a thei chen kan manganga pon lampang pon lang ti fai nan chuan a man the thapek nat lu tu po langai lo ni chumo ti han tha ro chu a ha
ve riawa ma sengin tihfai ena pawh kan en tawh lem lo ang kha ka rawn tihfai dawn ani a chuan ti nge ka tih chho zel dan lo en ula chuan hetian ka han alum lai khan ka han not pop popa in hmu ang khoan khu asir te chu aron fai tan de kwar dawn na khu aron fai no fishing khan tihfai vek theya chuan ka thil chaw pul deuh noi hi ka rawn nge thil thatur anga ka ngai ho kha ka rawn phua chop ti mela ka rawn ris ve le a chan chu baking soda that zia kan hria a vim sa that zia kan hre bok ta chuanin hydrogen peroxide hi a that na em chu hei thil color lak nan han mang thin ni chu mo chuwang chuanin hemi bel mawng dum lutuk lak nan hian enge mo chen chu tho na chen nei viang ka tia dam lo phe chu dressing te nan te kan mang thina pan nai om tan phe chuan hydrogen peroxide hianin ei em thina nai ang te khamo chuwang chuan a that ve ringin ka han chaw pol ve ni a chuan boric acid kha karan pol na chan chu thil acid hian thangmom balte a hne ve thina chuwang chuan boric acid kan ti chuan acid hlang kha ani mai ta khami kha ka han chaw pol kha ani ta a chan chu vim hlang ronga te na fai theilawa baking soda nen ronga te fai theilawa chuwang chuan ti dan sang kha ka han ngai to ve a chuwang chuan khang thil pali te kha chaw pol ka ni a tu ma ti kala mulawa ke ma ina karon phwa chop ve ni chumo karon ti ve ni chu chuan he karin a in a lo thatewa a in he ro em a chuan he le lampang side kan not le don ni a en tin nge ai hne dan he kan en don ni chuan he kho a fai duak maya no fishing rogot po khan khoin muem ala duak a ma sengin voi le khata minute ni khata silfai duak the chu ani don lo ni ti kha lo she phot ulamo chuan no en zero chuanin tuna ka tihfai na hian boric acid cheng som hnih man pek hnih le hydrogen peroxide par bur chan ve somme bur chan ve ka hmanga baking soda hi ka te cha lo wangin ka hrelowa vim po kha voi hni omja chuan bola han voi hni ka siam tina ni chu kho ti khan around 5 ve ta duak mai ni chuan alum set kha that na chu abal kha a in a ta acid kha na in a ta chung re la khana lut ta hawang khan a ei hnip ve anga tur ka ngai ni chumo chuwang chuan hei ka fak ve reu me karon noi de pop don ni chu chuan karon fast menga chan chu khu in huang khwanin in hu vek don thawa hei hi dot ani lawa keima phwa chop manga karon siam ve ni a chuan no fe a hian no fishing chu hian tihfai theilo na chen te kha om ve wang khan steel sa bon kan ti ang steel no fe kan ti ang modicare mi tho ang kha karon manga chuan modicare mi kher pu angai chuang lawa no fe pa ngai ang kha in nei chuan steel cheng som hni man pek ang chi khamo khatyang ho chi kha in aman thei ve kan hi ti po khalo theta ula ke chu a hluia tu na po thar po ka mang lawa steel po chuwang chuan ka du ang po in karon ti fai lut tuk lo na chan chu athar ka lei man to lawa no pang ka fati school bang ron ho hun to don bok nen khan ka nei ang ka man ron nei ang khan karon ti fai ve le ni a chuwang chu in hu ang khwan khu ka thil siam chop khan alo e hne ve ro em a ka be se a in ke po a tha ka ti ani chu khang ho manga ti fai kha chan chu request atam em a shecha khai nom ve si a chuwang chuan in sawa yang chat lan thei turin karon video te karon da le a chuan request te om thina a zong chu ka shabik chuang lo ta ma se ngai to ne te po ka lo seng ve ze langa correcting fluid korakai ti re dan te po kha karon soi thei thoi tura ngai la video chu ka la vek to a lo tlin na ka mu to boka lekin a video nen karon da don nya chuan hei in huang hian hei anita ti khan kan han noi jok karon 5 ve ta duak ka ha thlak ve khop me hi no fishing hian a thei chen ka han ti faya kha ala ve nual ta ni chuanin kan shet tur chu hei a chel na hianin tel tiang mom kai kha hei a khal ni chumo a khal te kha kai adum satla lawin a kher kan ti don nge tinge tiang te kha oma lekin ti ka ti zel don chia angai am ti te kha karon en don ani chuan heti hian a the chen no fishing a ka han ti nuwa khanin enamel ti mela hei thil tun lai chuan bel te alo changkang to a ma seng khang hang bel kha alo bal thei ve tho sia
ranglo tihfai dan te kha karon soi ve le dona hemi ka chia pa hian kan soi zel don ne o chuan ti khan hi ka han chia lokanga chon helai hianin wonder chef bel kha induction be so ang kha karon tihfai dona enamel ve kan ni a heng hi non stick ho ve kha an ni ta chuan ka tihfai na man ruwa chu angai tho kha karon mang dona ranglo tihfai ha kan du si a chuwang chuanin no fishing mang tho khanin hi chu ka chia lokang o thirbel chan chu tin a khan chia me lang kan noi ngal pop pa as alum la ya chia nip ka du wang khan mo chuan tuna chon ka han noi hawa kan chia le lokanga enge chia khan asot dan kan en liang chuan hei muang hian heng ho te po hi thil kan nan te ka lo mang zeu zeu thina a bit wang khan ka mang lo heng ho hi chu thil chum na tur anga duan ania thirbel anga duan ani lo wang khan thil kan nan chuan a chi lo ni te kan soi bokanga non stick ni ma se thila bet thei ve kani thil kan khamo a chi lo ar sa kan nan te ka manga a bet du lutuk te kan soi ni chu mo he wonder chef ni chu chuan he a eng thil kan na eng ti maila a bal ve noi ta chuan khami ka thil siam mang khan kan tihfai ve le don ni chuan lo en zel ula he a fai ve du em a fai ve duak duaka no fishing vek khan ni chu chan chu heng hi arang theya stilul ang chi man chi ni lawa he atlang uk eng vek te kha aron ei fai duak duaka no re po ngai lawa baking soda hi athe em ni ti kan soi to avim ne na cho pul khan gas stain thruk nan te gas a bal thruk nan te khan athe em ni steel a phei chuan fai du le zwala ti po kha kan lo soi te lange chuan thil ut kan mum kher lo po thil chum ut monga bet ti re nan chuan tui in chuang in chunga bela khan in chuang salok nga chuan alo in ei ni panga ta khan thil mong ut po ti re ol ni ti te po kha no she ve le shim ula hei chuwang chuan hei tuna ka thil ti fai lai mek po hi in huang hian khu a eng ve tuar khu mo ka han no ta fai kwa ra khu chan chu rang lawa ti fai dan kha lo da ro in ti a chuwang chuan thil ti fai na man ruwa hi atam ma company sang in an siam ma se then zon mangila omze om vak lem hleilawa chuwang chuan ke ma ni na kan siam thei chop theia man tlom te a kan siam chop thei reng kha chu siam chop veila ti in ati dan te ka han ngai tu ati hian ka han siam ve a lorin tlak ve ria wa kalom em a kho arang te ka han noi re ve kamo rang chhauria khain lo mu nga ham te po kha thleng sil na pa ngai chuan re me to lo kha nya chuan ka han phora ti khan in hulai ti fai tan ti in karon ti fai ta ni he in hwang khwa na fai ta hen me ya chuan vim hi a em ni ti kha ka lo soi to ma po khan chuan vim chawina ti fai thei boxi lawa khatiang ho re mo deuh ho khamo chuan tuna chuanin khang re mo deuh ti fai na kha kan lo hre le ta he lo fai ta kwar me atlang kwal rang zong te kha kan lo ti fai ta khang kha om ja chuan mom thil mom ina asiam kha ani chu om ja chuan mo chuan heng ho hi no fe thapa no chim ani lawa thap ti mela steel ulang khan tuna chuan no fishing in kan no ta hi ti khan kan ti re thei lo te kha formula mang khan kan lo ti re ve le thei ta a lo mang khop mai dro chuan non stick hote enamel hote tunan chuanin thir hi man lo tur ni a chhunga te po chuwang chuanin no fe pa ngai do fe nem hi man tur ani chu aran kha kan phal bik si lo mo chuwang chuanin hi shecha khain ama hi karon da tel pa ka kan thleng dum ti fai pa in chu shet bel nan te po lo ni ta se ka channel te min lo share sak thina hi po hi rolin ti a remin ti chuan ange min lo share sak vele turin in khongai na kan nge na subscriber te in chunga lom thu ka soya ke ma rin na sa takin hati karon sha engma kan ni chuang lo ta engma thiam na big po kan ni chuang lo ta ma se chung puinu ina kan mo tak in chung thi faina tangkai angte ol sam si te hi kan sha thi apoi mo em ani mi zonu chung puinu chu kan in tau det em tur ni top meni tro chuwang chuanin hun ol kan nga lutuk te hian sualin kan nuna bu khwa thin te ka ti velom kha ka channel longai thla thin chuanin sianga chuwang chuan in chung sek rek khoi te hi warila han ti felila lo fa roi lutuk ngai lo te hian
ti ve thei na chen hi om ni chu hun ol kan nga lutuk chuanin thil tha lo te ngai to ol thin chuwang chuanin I hun ol long mang thala ti te kan chang chu chuan hei ti hianin ka han ti fel fai ta a fai ta hen nei le hei chu chuan hei ka han chia kha ka thirbel pakhat chia kha ka han ti fai de chin tan dona tuna hianin steel wool angkha ka hmang ta among khin lutuk ti ra nan kha khatia ka han chia kha chu alo sol ve rewa ko ama a beltul kha I aron var ve tan ta ni chumo aron var ve tan ta hek heka kan not ze langa chuanin poimo deuh chu thapek ve ngai ni chumo tha kha tha mang me la chuna fai thei bik lo ti kha lo sha ula chuan in tha in pe venga chuanin thinrim ro thinrim ma no vak pakha thal tu nia thinrim mang mo in thin khain tirim chot do ni chu mei in tianga ka ti fai thei om che e mei in tianga mo in han no ta nga e fai don chiang lutuk chuan kan en ze langa eng ti danin nge aron fai thei kha kan en don ni khu ron fai ta kwa ra cha kha chuan along hip ve le zwal dewa chuan kan no tur khala tam khop metro sir kwa zong de tho khu no langa ya avon ban bul phe hi chu a khon ema he chuwang chuanin hun po adu rei ve riau don ni ti khalo sha ula lo man mo vak lo meru a chan chu han sort lutuk kha han sort kat lutuk kha tha ka ti box si lawa in en ve du karin wang khan then ron sort kat zeu mai la a fai lai tak kha in mu du karin wang khanin karon sort kat lutuk don lawa he ka ti khwanin kan han not de bob bopa atlang hi chu a fai a in cha ni pa fai ol rewa no fishing po khan fai teu the ni chu a cha lo lai ti meng a baldum cha lo lai kha chu baldum cha lai kha chuan steel wool kha ma na ngai steel wool lo chuan a re thei lo ang tu ka ni chu mo chuan lo en zel ru than te far ka ha ve ra u tu ka mo ha thak ve ra ni chu chuan he aya tha ti dan tha te po sha chuan comment lama te po khan lo soi ula nu ho chu ka soi ang to ang khanin kan thil sha te kan han tho khom liam hi chuan thil thade u hiron chhuak thina fanau en kol ko nga pon yang chung khur en kol na ko nga pon yang thil tha hi chu in ser hi a tha ka ti a kan shat ang te ke po in ka pangpar en kol dana te po ka lo ser chen chewa chung khur en kol dana te po mo chuan tu le tha kan ti chu kan in ser zel bo nga e tu na po hian belmong tihfai dan osam kha in thachak em wangin in tan ka han ngai to na kan seng vele karin ain alo tha alo thok chak rewa kalom khop mai ke po ma se in tha kha pek ve ngai ne tha seng me lo kha chuan ati fai thei bik ne lo ni ti kha lo ship pa bok ula kan han not nok ka kan han sort lo kang chuan hei ti hian ka han ti fai ta chung hi chu karon khoi vak don lawa chan chu ka man mo dewa ka fa te school ron ban ma ti zo wat ka du sia video siam te hau tak ka ti ka tan chuan mo chang chenu kan ni a man changin karon siam ve thina fil fai thlap ang poin karon ti ve thei lawa min no thiam ula ma sengin ron da ve sham kha ka man mo ve to box se ron da sak chu ha ka du ve to box se chuan ti khan steel wool ati fai thei to ka chu ka han ti fai ta chuan asir helai bor ve le chu akhin khir tlata chuwang chuan chemte ron manglok don ni chemte kha ka man lo chuan hun adu rei dona e chu mi ma in speak and span kha modicare company ti hlon te ho hian soi ve je wang hianin hei aluminium ani a steel chu ani lem lo na khan ka han mang chin don ni chu chuan ta hianin ka han le anga chuan ka han chia ve chin don ni chu mo speak and span mang khan ka han chia ve lo ka nga chuanin tissue paper kha ka han phor anga tissue paper a khan tian ka khu anga speak and span tui khan ka le anga ka chia lok don ni chu mo ti khan chan chu
along kha chuan akal ral zela tui kha ti khan speak and span tui khan ka han leya ka han chia wangwang phot don ni chu enge asot na omem atha em ti kha kan en don ni speak and span tho dan nge ka thil siam chop tui kha chak jok ti te pon yang khan khai khin dona chu chu video ne na cover thlap ka du wangin ti hian video te po sei de mai thia min lo en sak sham sham don unya thil chu experiment om lo chuan chi entir na om lo chuanin soirungot chuan dot soi te po hi kan ang thina chu wang chuanin hetia ron ti thlap kha ka du wang khanin karon da lang vek don ani chuan hetian ka han chia tawang wang ta hu na pin ne dewin ka leya karon chia wang wang ta hi ka ban te po adum noi to me chuan han chia wang wang nga chuan mi som panga nuwa kan not leng o chuan minute som panga chu kalo chia zota a ka glove te the a chenwai to a glove te kan thak le nok noka chuan ka han nuai vele chin don ni speak and span modicare manga ka chia kha enge an re reng ti in kan not vele anga khu ka tihfai de no to thawa ka thil siamchawp mang khan chuan ka han not don ni hi no fe pa ngai mang khan a thei te rengim ti kha kan ti vele dona tlem chu arong chu ala ve tho lamya lo chu ni lo o mu em arong chu kal ve hlek leka ma sengin ka siamchawp chu atluk tat lo ai chak dan zong khumo kho omzia lutuk lo tlat mai amino hre thiam ula aman tlak lutuk don lo ang reu mai he asengi thil dang I ai chuan a thajok mai the ma seng ka thil siamchawp te kha a thavero e matin ani kha still pa ngai ti khan kan not le chinang o are mo tlat mai chu wang chuanin kho arong kho are mo tlata ka siamchawp tui zok kha ka han mang le ta zok ani chuan speak and span kha chu ka beidong deuh hleka ka siamchawp mang khan kha ka wa khoi zau zau ka mo kha khan ka han not le ta zok ka kho phuan ve swa swa mana nuam zok boka vi matel wang khan mo chuan hei asir kil khu avon ban lai kha acha em meya abal lai kha chuwang chuan chemte karon mang zeu zeu don ni ase chemte po ka mang tam chuang lo asir khir le acha zwal pui lai ti khoknan ka mang zeu zeu ni chu a chemte kha karon tirang deuh mai chan chu anin om don tlat fai ta kwar to a chuan khu chemte khuan avon ban ho kha khulai khir khu karon ti khok ta a ho zia khok hloi tham kha om to mo chuwang chuanin chemte khain lom hang tangkai ve me don nya acha zwal pui lai kha chuan mo chuan acha zwal pui bak zong kha chu chemte mang na ngai lawa no fe thap hring le steel wool khan a fai thei vek ani han zia ver de ro do ta ngai ta thelai te tak he chu asir vel tak he chu mo acha ka ti kha akhin arei to a tihfai lo na man zen to lo ni a chuwang chuanin enge tihfai dan khain sha du wang khan karon ris ve ni chu indu le lo in lo ti ve chin don nya enge an te reng in kan theng in Thirbel la mo a thain ti chuan comment a te po in ron sai don nya ma sengin in sha tur chu
tharum pe ka ngai ti khalo sheula he ka glove te po a tret pheng phung to tharum ka ti chuanin thinrim ro thinrim khan not shep ulamo fai don shim shim fai ta kor me he chuan kastilul kha ka mang ral tre pani chuma hlui ka mang ka ti kastilul zo kha thar chu mangela chuan he a han la fai thei tur nya ma se ka hun nei na dai to box si lawa no pang school lo ho ma ti zo sham ka du box hi a ka video shoot hi chuwang chuanin ka du ang thu sampon karon ti fai lawa hei ti hian ma sengin a ol sam dan kha karon shil to chuwa a top lama finishing dan nen ti zong kha video karon da chhuat thei chu ni ta ni a fai lo te po tin om me the ni ma sengin ka hun nei mi dai mi tin to thlot lawa sai to ang khanin ka fate non bang do na tharum nen lo not ula a fai don shim shim in bel mong khamo chu voina ta na video ko lo mu thei chu lo ni ta se a tha in ti a enge chin vetlak in ti chuan like comment te min lo ti sakanga share te po khongai in tha in ti chuan min lo ti sak don unya khongai takin like comment share min lo ti sak don ni chu in chunga lom thu ka soya